mi thiam te chuan kan taksa pumah hian kan ngei tuahna hi thil ti thei ber ani an tia kan rilru khawih buai thei tu ber pawh anxiety hi ani an ti bawk anxiety na thawh dan chinga kan hriat lo thil thleng a awma pakhatna ka thirimnam anxiety nei ti chuan kan thil ei thina a khal al hi na satakin an ka an hre chak bik em a anxiety hian natna hrik chu ati dar chak ve thei em a chu chuan han ni thi te a siam ve thin ani pahnihna ham kan mut chhuah wanga kan ham chuan thil pa ngai ani a mahse kan mut chhuah wang ni lova kan ham fo ani chuan anxiety na thawh wang ani pathumna kevot irin zong ani ve em kan kelum le vothian kan vei zong min shil fia ve thei tlat ani mihringin thil hlo om kan hriat te hian kan thisen kal hian kan lung le puma hna thok deya atop khoka hian kan ke hian thisen a hmuh tur ang alo hmu tok lo thina chu chuan vot alo siam thin ani chuan kan ke avut fo ani chuan anxiety na thawh wang ani ti in ilo chin chhe bok don ya palina mangchia nei te hi thil pa ngai ania nima sela kan nei fo ani chuan buaina atling to ani kan mu mang chu in larna le in puanna anxiety na thawh wangin a theya tiang kan tok fo ani chuan kan in ngai ven deuh angai don ani pangana arilru in swal anxiety chuan kan in thur bing na atibai ve theya chawang chuan rilru in swal mothuak in swal ti in an sui thina kan ngei tuan chu atak ani ngai lawa chu chuan kan thil ngei tuana chu adang danga a in thlak thei thin ani kan soita ka changkhan apoimo taber chu itaksa in inge harsat na anei ti kha ishe chian angai ani anxiety wanga buai thina mo in ring hlal ani chuan doctor ron fatang che